Mizoram pawh hian structural evil hi kan nei ve ang en tir nan mi malina tha kan ti si lo a ho ho kan ti du tak tlat siang hi tha anga lang tha si lo bia ka fan ai thil thatak le dik tak ni lo ma se kan khotlang min chen chil rei to awanga tha anga kan pom hi sa pho chuan structural evil an ti a en tir nan man lai chuan khotlang rama boy an nei thina mi hring boy anga han nei kha thil thalo takani chuti chung chuan hun rei tak chung chu boy an nei tho Mizoram pawh hian structural evil hi kan nei ve ang en tir nan mi malina tha kan ti si lo a ho ho kan ti du tak tlat siang hi mi mal tin hi danin mi kuthak theina min pelawa mi in vavom chiate rui hlo zuar kut wa thak te hi kan du lo ma se a ho ho kan om to chuan danin phalna min pelo ma se biak in po kan vom chedua mi dor po kan suwa sam ngama mi nun na hial po kan la hre loem ni ti turin kan che to mai ani hei hi siam thata cha kom khop mai kum som ni don liam ta khan kan venga sumo driver pakhat chu tui ku kin an rubawa kan veng hruai tu te an in ron khoma mi pa zong chu khoma tui ku khua zukala driver chu chan chu tur an tia information mai ka tangin an au dum maya keini thil dang na tlang tur chuak po engma keng lawin traka phur to kin kan lona veng mi puin min lo au phura kan ri huma kan so bul to mai ni ho chungin kan kal zela pt se penga police in min lo dang ta a ni lengin kan han thu mai chu ni nom takani ni lenga han thu ta ka chuan chon hulama then khat chuan an lu an lo ti hai to bok ne kan chang che sot ta hle maya tlai lama min chhuat thata a dial lok leya police tam tok in min lo changa min lo hlap hrap mai ani police in min lo dang lo ta se tui ku khua kha zuhal dar vek kan tumani a hu ho chuan a thiang veka kan ngai ma se kan tum ber ti hlo tling lovin kan ho le ta nu mai ani a hnuah sarkarin sumo driver chu him takina chan chuak ta thawa mizo chu a hu ho kan pun khom hian thil ti chiat chiam kan ching fo veng pakhat point lung oi lo na an neya Aizol police station bulan pung khoma police motor an hal top mai ani khatiang thil kha mimal chuan an ti du hau lawang mole tuna po kho pokhata rui lo do pol chuan mi pakhat nu na an la ringot mai ani oma mimal chuan an du mi lawang an pun khom ta ka chuan mi kut thak theina nein anin hretamaya kudan thak hrep niom takani rui lo do tu pol mitlom ngai le fel tak hi khotin le veng tina kan nei veka mi mala kan ti du lo a hu ho kan ti du ta thin hi a poi ngot mai a kha to kin mi nun na kan la ta zeu rangani hi han soi sel viau donila kan tuk lo mitlom ngai kal khom an ni bok si boi thak takani sarkar ber hian rui lo do tu hian thei to phan chua se kan ziaw ma thei berang thil ti sualman thei tu lakdan thlengin ulukanga yang sarkar masalama cm nu pa in tobako an veitluk zet khan tuna kan sarkar ho tu te hian rui hlo hi veita se kan ziaom deuh ngei arin om rui hlo hluar hi tobako ai chuan ramle namta na poizok ngeya tobako ma khati taka an vei van tlang muna zial zu an vai pe ang khan rui hlo lam hi han vei ve se ado nalba ma kan son deuh ma na veina om ma sa se mithiam ronin ti dan thazok a om nge turani heti reng hi chuan tlom ngai pol hi an mual pho zeu to a an la mual pho zeu le nge in rin om mithiam te chuan kan khotlang om dan hi an han zir chianga formula h6 mangin an soifia hu ho le ho a hu hawin ho chungin kan han ti hu to china hi chuan thil hi aleng zau te em bok thin ani hi apoi ngot mai kanin en le da chu lang